Awle zan inah chuanin ah mi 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 chitin ah mi tam takin min zawt nasa em em a ka hmai vun hi a tha ka ti lo a ka sam te hi a tha ka ti lem lo a amaherawhchu ah kei ang tluka sam sawp nasa hi an awm lo a amaherawhchu a hmasa ah pawh ka lo sawi tawh tho a ih kei phei chu ka sam hi. Highlight te maw chuanin eng ih engtin nge rawng hei rawng te kan ti tla a chang leh kan colour chang leh ka va keratin a a chang leh hei ka ti kir thul hi hrem sam hi colour hi thla khatah vawi thum te ka thlak a chang chuan ih khati khawp khan ka sam kha ka khawih nasa mai rawh chu. Ih chutiang vakin a chhiat a chhia hi in hmuh ka ring lo a sam hi ka sawisel vak hi in hriat ka ring lo a sam kang leh sam bung sam tiang ang te kha ih ka sawi vak in hriat ka ring lo a chuanin mai bakah hi ka sam hi khatiang tura ka khawih nasa si kha tiang em em in a chhe lo hi chu ka delh sual na a ni aw umm a chhe em em lo nih chu maw a chhan chu hei ih. Fortisil capsule maw OSA capsule hi capsules hei hi in lo hre ve tawh em in lo hmelhriat ve tawh em ka hre lo a hei hi cheng ze sarih man chauh a nia ih hei hi energy te protein te fat. Fat hi a awm lo hrim hrim a maw sugar pawh a awm lo a sodium hi tlem a awm bawk a ih amah hi ti hianin a awm ta a nih chu chuanin pahnih pali paruk pariat sawm hei hi. Mum sawm a awm a, ih kar khat ei nih chu kar khatah vawi hnih zing leh tlaiah chaw i khamah ve ve ei tur a nia ih a chhan chu hetah hianin a that a tha a that em em a chhan chu hemi ei tur hianin doctor te rawn kher a ngai lo a ah forty OSA capsules hi health supplement a ni a ih a tha lutuk a ih. A bik takin hei hi ih biotin leh silicium an ti mi khatiang ang kha a nia amaherawh chu silica ah biotin leh silica hi a thawh dan a inang chiah a amaherawh chu silica ah chuan titiang ih eng nge sam chauh ni lovin ih hei vun kan vun leh kan vun leh kan tin tan maw ih a hrisel lutuk a nih chu chuvang chuanin ei ngei ngei chi a nia umm health supplement hi chu ei tha hrim hrim a maw chuanin umm chuvang chuan ah bike in aiin let in a tha zawk tihna a nih chu maw. Silica ho tel ho hi. Hi Fortisil capsules hi ih en lo a umm description box ah link ka lo dah ang a lei theihna tur te kha maw tah chuanin in lo leng a in duh ve chuanin hei hi ah lo ei ve ngei ngei ula ka duh a chhan chu ih health supplement tha lutuk a ni a ah amah hi sam hei sam a ti chhang chak em em a ka sam hei in lo hmuh ang hianin a chhang chak a nih chu. Mahni a deuh reuh pawh ka cut leh tawh mahse hei a a ti chhang chak ve nih chu chuan a ti hei eng nge umm a ti chak tih engtin ka sawi thiam lo ih ih chuanin hei eng nge ro deuh ang chi ang chi te kha a awm lo a chuanin ah a ti eng nge umm umm engtin nge ka tih ang ka sawi thiam tawh lo hei ih a ti mam a ti nem a nih chu maw sam hi chuan. Ih kan tin te kan vun tan te a tha em em a hian vun te a ti nung em em a nih chu maw chuanin i lo eng phet phet dawn a nih chu fortisil hemi capsule hi lo eng a chuanin a result a hi ah seven to eight weeks ah a lang a nih chu maw chuan ah mahse ei char char a ngai nia. Ih a tha hrim hrim a nih chu maw. Ah zawhna thenkhat tlem te eh kan chhang dawn a khami ah hemi fortisil ah OSA capsules atanga zawhna kan dawn te ah tlem a zawng ka lo chhang dawn a nangmahni tan pawh a tha lutuk a lo ngaithla ula umm hei hianin. Ahh enge ahh mipa pawhin an hmang ve thei em tih te a ni ta mipa pawhin an ei ve thei em tih te a ni ta ei thei e ahh mipa leh hmeichhia in an ei thei a kum 18 in tawh phawt chuanin a ei theih vek. Ka sam hi hei enge a nem lutuk a ih reilo te hei enge zawi te te pawh pawhin a fan a a sat vek thei a tih ang zawng chi khanin zawhna a lo zawt a a thei a chhan chu a tha thei maw kha kha a tha thei a chhan chu hei hi silisiam tel a nih avangin i sam te kha a lo ti chakin a lo ti maw enge a lo. Ka sawi thiam lo a tha ni tawp mai khatiang zawk khan a tha a ni mai a chak a ti chak. Biotin a tel em tia mahse ai biotin a tel lo mahse umm hei hi ahh silicium leh umm silicium leh choline a tel a maw chuan ahh. Biotin aiin a letin a tha zawk. A dose a dose hi engzat nge tia ni khatah khan a duh chuanin vawi hnih pawh ei theih duh chuan vawi khat pawh ei theih zing leh tlai maw. Chuanin eng nge ni engzat chhung nge a result chhuak turin a daih ang tih ang a ni ta mahse kha kha chu 4 to 6 week kha chu nghah ngei ngei a ngai a nih chu maw 4 to 6 week kha khatah chuan result kha rawn chhuak tur a ngai ila. Umm sam ro leh eng nge khatiang tan khan a tha em tia tha teh reng mai sam chhe vek tan pawh a tha lutuk lo hmang chhin rawh u lo ei chhin rawh u will it help umm sam tuak tan hi chuanin a tha a tha lo sam tuak tan chuanin ahh sam a ti tuak lo thei lo sam tuak tan kha chuanin sam tuak lohna kha chu a ni chuang lo a ni chu maw. Chuanin nitin in a hman thei em nitin a ei thei em nitin in i ei ngai nitin in i ei ngai thawh that nan chuan maw doctor rawn a ngai em hemi product order tur hian doctor rawn a ngai lo health supplement kan tih tawh kha aw chuan sam tla a control thei em sam tla control thei teh reng mai sam tla tan khanin. Ahh a tha teh mai nia chuan umm silica nge tha zawk biotin ta biotin hianin ahh i sam te kha enge umm ti thang turin ah a lo pui ta a amaherawh chu silica kha chuanin enge sam a zawng zawng kha a ni mai a ni tawp mai a ni maw ahh a nih leh engtin nge beauty. Protein booster chu a lo nih theih tih vel kha a ni ta. A chhan chu silicium hi ah beauty mineral product a ni kan tih tawh kha maw silicium a tel kan tih tawh kha chuvang chuan kan vun tan khanin leh kan tin te tan khan a tha em em ta a nih chu maw. Ah expiry date a eng nge hemi product hi tih a ni ta a. Khatah khan a manufacture ah khanin a manufacture date ah khanin en ula hei chu umm 04/2022 a nia expire date chu ni thum eh thla thum 2024 thleng a dam a nih chu hemi ah hi chuan keima lei ah hi chuan maw i ei zo hman lutuk 2024 hma chuan maw hei chu. Mahse a dang hei a thar kha a rawn awm zel a manufacture date kha a dang zel nih chu maw chuvang chuan expire date kha chu a manufacture date atang khan en mai tur nih chu ka ti zawng kha a ni a ahh in duh chuan description box ah khan a link ka lo dah ang a in lo chah ve theuh dawn nia.